Pathian thuchah tunah lo ngaithla ila, Pathian khawngaihna avangin hei kum thar kan lo chuangkai leh ta a, Pathianin kan thatna leh kan felna vang ni hauh lova he kum tharah tum mumal tak neia min lo hruang hruaikai leh ta hi kan Bible thu atang hian enge chutah chuan Pathian thil tum nia chu Pathian thil tum chu engtin nge keimahni ah hian tih puitlin tih hlawhtlin a nih thei ang tih hi kum bul atanga ngun taka ngaihtuah hun kan hman tulin ka hria a. Tichuan Pathian thu kan thusawi tur min kawhhmuhtu atan lo chhiar ila. Tirhkohte thil tih Korinth thawnhnih bungruk chang khat leh chang hnih hi i lo chhiar ang u. Tin, Pathian khawngaihna chu sawt pui lova inhmuh lohna turin amah thawhpuiin kan ngen chiam a che u. Hun lawm awmah ka ngaithla chia, chhandamna nia ka tanpui che, a ti si a. Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh u, tun hi chhandamna ni chu a ni. Helaiah hian Pathian thu chuan tun hi hun lawmawm a ni a, chhandamna ni a nih thu a rawn sawi a. Chu hun, tun hun chu kan hmang tha a nih chuan nakinah hun lo la kal zelah hun kal tawh kan han thlirin inchhirna leh lungngaihna kan nei lo vang a. Tin, hmalam hun kan han ngaihtuah pawhin kan tun hun kan hmang tha a nih chuan huphurhna leh lungngaihna kan nei bawk hek lo vang. Chuvang chuan tun hun Pathianin a min pek hi kan hmang tha em tih hi ngun taka kan ngaihtuah ka duh a. Tichuan, mihringte hian hun chungchangah hian ka hun, i hun te hi kan rawn ti thin tak na a, amaherawh chu hun hi chu kan ta a ni lo va, Pathian ta a ni a, mihringte chu hun hnuaia leng kan ni. Kum sang ni leh 13 pawh hi la extend theih ni ta sela, La awm zel chakna thinlung te pawh tam tak chuan kan nei a ni maithei. Sangni leh 14 chu huphurh takin kan thlir a, chu chu hmang lo thei la tih duhna te pawh thenkhat chuan kan nei a ni maithei. Amaherawh chu kan rilruina kan duhna te chu awm bawk mah sela, kan duh dan hian kan kal thei reng reng lo va ni. Hun a kal zel a, kan duh emaw duh lo emaw, Pathianin he kum kum kal 2013 hi chu min hman liam pui ta tho tho va. Kan chak emaw chak lo emaw 2014 chu hruai kaiin kan lo awm ta a ni a. Engpawh ni sela chutianga kan duh dan ni lova Pathian duh dana hun kan hmang a nih chuan Kan tun hun Pathianin a hun tha a tih hi kan hmang tha ang a, chutianga hmang tha kan nih chuan hun kal tawh avanga ka sawi tawh ang khan inchhirna te lungngaihna te kan nei lo vang a, hun lo la kal tur thlirna avanga huphurhna leh manganna kan nei bawk hek lo vang. Tichuan tunah hian a hmasa berin hun hi tu ta nge tih te hi lo chhui hmasa ta ila. Ka sawi tawh ang khan hun hi Pathian ta a nei a. Psalm 90 ah chuan Pathian chhiahloh Mosia chuan Pathian chu chhuan zawng zawng chena kan awmna a nei a. Tlang te, tuifinriat te, a leilung leh engkim mai kan hmuh theih te a pian hma atangin Pathian chu chatuan ata chatuan thlengin kan awmna bul tan ni nei lo, tawp ni nei lo, hun chunga leng, hun neitu, hun petu, hun siamtu Pathian a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Hun chu a thil siamte tan Pathianin a ruat sak a ni a. Thuriltute bung thum chang khat kan en chuan engkim tan hian hun ruat a awm a. Van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm, a ti bawk a. Tin, kan han en zel chuan Pathian hian engkim tan hun bia ruat zia chu pian hun te a awm a, thih hun te a awm a, Tin, a thlai te pawh kan tuh hun te a awm a, sengkhawm hun te a lo awm leh a. Chutiang chuan lung paih darh hun a awm a, sengkhawm hun a awm a. Khatiang khan kan Bible chuan hun chungchang thu mihringte tan a nih zia leh Hun bi a ruat sak kha awmze nei takin Pathianin a ruat a, chumi chu hrethiama hmang tha a tangkaipui turin Pathian chuan min duh a ni. Chuvang chuan hun hi kan ta a ni lova, Pathian ta a nih avangin Pathianin min pek chhan leh a duh dan kan hriat a, chutiang taka chu hun chu kan hman a tul a ni. Tin, hun hi eng atan nge? Thenkhat chuan hun kan han ngaihtuah chang hianin keimahni mimal hmasial tak khan hun kan han chep ve a, kum thar kan han nghahhlelh chhan te chu mi tam tak chuan nupui pasal ka reih hun tur emaw, Ka hna hmuh hun tur emaw, promotion ka hmuh hun tur emaw, chutiang zawng te pawh chuan kan ngaihtuah a ni maithei. Amaherawh chu a eng zawng thil ringawt mai kan thlir lai hian kan nunah kan siam kep loh, kan program siam kep reng reng loh, natna te, thihna te, lungngaihna te hi kan chungah a lo thleng zel bawk si a. Chuvang chuan Eng pawh a lungngaihna te emaw, lawmna te emaw, kha lampang kha chu mihring rilru duh dan leh duh duh loh zawng thil a awm a ni mai a. Amaherawh chu a enga pawh chu lo thleng dawn ta sela. Amah hun neitu chu Pathian a ni a, chumi bel tlattu tan erawh chuan ama duh anga nitin hun hmangtu tan chuan ni tha lo hi a awm tak tak ngai lo va ni. Pathian bel lotu tan erawh chuan ni tha hi a awm tak tak ngai lo. Kan duh dan ang taka thil a lo thlen pawh hian lawmna tak tak kan nei chuang lo. Amaherawh chu Pathian a inkawl tir a, Pathian duh zawng anga nung thintute tan chuan natna te, thihna te, lungngaihna kan tih te pawh hi kan chungah lo thleng mah sela, amah Lalpa nen chuan Chutah chuan lawmna te, thlamuanna te, hlimna thuruk te chutah chuan kan chhar zel zawk thin a ni. Chutih chuan hun chu eng atan nge tia kan han sawi chuan Tirhute thil tih bung 17 chang 26 atanga 20 Pasarih kan en chuan Pathian thuin hetiang hian chiang takin min hrilh a, chu chu lo en lawk ta ila. Tirhkoh Paula khanin Atheni khua a lo thlen khan Atheni khua mi tena maicham siama Pathian chibai an buk dan leh maicham chi hrang hrang an siam dan te a han thlir lai khan maicham pakhat Hriat loh Pathian atan tia an vuah chumi hnenah pawh chuan an inthawi zia an hmuh khan chu an hriat loh Pathian chanchin chu an hnenah a rawn hrilh ta a. Chumi a hrilhnaah chuan hetiang hian a rawn sawi a ni, Leichung zawng zawnga awm turin bul hmun khat vekin hnam tin mi a siam a, a ti a. Tin, chu bakah chuan an tan hun bi te a ruat a, an awmna ri te pawh a kham sak a. Pathian an zawn a, an tap an dap a, an hmuh mial theih nan. Nimahsela ani chuan min hlat lo theuh si a, tiin a rawn sawi a ni. Hetah hian Pathianin hun min siam sakna leh min pek chhan chu amah Pathian chu kan hmuh theihna turin kum hluiah Pathianin a pek chhan anga amah Pathian hmu lova hun a lo hmang ral a nih pawhin khawngaihna avanga kum tharah Pathianin a rawn hruai kai leh takah khan Pathian zahngaihna leh lainatna chuan he kum tharah hian amah chu a hmun mahna tiin Lalpa chuan hun bi. rawn ruat sakin awmna ri te min kham sakin amah kan zawna kan hmuh ngei ngei theihna turin Pathianin he hun thar hi min pe a ni. Tin, amah hmu tawhtute tan pawh Lalpa rawng bawl mang hlei lova mahni duh zawnga kan hun tha tam tak lo khawh ral tawh tute pawh hian hun tha leh lawmawm Pathian a min pekah hi chuan heta tang hi chuan Lalpa rawng ka bawl tawh anga Lal Hezekia ina a dam chhung kum kum 15 a Pathianin a rawn tih sei sak leh dan a thu a han hriat khan ani chuan Ka dam chhung kum te chu zawi tein ka kal dem dem tawh ang, a ti a. Chumi awmzia chu Lalpa rawn zel chungin, Lalpa duh dan eng nge ni tih ngaihtuah chungin fimkhur takin chung hun te chu ka hmang tawh ang a tihna ang tluk a ni. Chuvang chuan hun petu duh dan eng nge ni tih kan ngaih pawimawh hi a tul em em a. Tin, la piang thar lo tan Hun thar leh hun lawm awm hi kawng dang eng atan mah dang a ni lo. Pathian rilru leh a tum ber chu amah kan hmuhna tur a ni tih kan hriat hi a pawimawh em em a ni. Tin, hun pawimawhna hi kan sawi tawh ang khan hetiang hian lo en leh ta ila. A hun leh tuilian in tuma nghak lo an ti thin a, tuilian chu khatiang khan a luang muah muah a tumah a nghak lo a ni. Chutiang deuh chuan hun pawh hi tikhan a kal zel a, amaherawh chu a pek mihring ten kan tangkai pui a, a kan chhawr theihna tur chuan kha hun Pathianin a min pek ah khan Enge ni ka tangkaipui dan tur enge ka tih ang? Enge ni tih tur tih te kha Pathian rawn zel chunga an lo thlir a, an hmang a nih chuan hun an hman dan chungchangah an inchhir ngai lo vang. Lalpan min ruat ang takin ka hun ka hmang a, ka va lawm tehlul em? Lalpa duh dan tak takin ka hun hi ka hmang a ni tih ka hria a, tiin a hun hman chungchangah Pathian hnenah lawmthu a sawi ang. Chuvang chuan heng hun kal tawh te chu lo hmang tha lovin lo liam tawh pawh ni sela engti kawng mahin kan ko kir thei tawh lo va. Tin, hun lo la kal tur te chu nghakhlel takin thlir mah ila, Tun atan hian kan pawt hma thei bawk hek lo va, a pawimawh ber chu kan Bible-in a sawi ang khan tun hi hun lawmawm chu a ni a, tun hi chhandamna ni chu a ni a tih avang khan ka tun hun hi ka hman tangkai, ka hman that a pawimawh ta ber a nih chu. Bible hian hun pawimawh dan kawng hrang hranga sawi kan ngaithla ta, kan sawi zel anga hei hun hi A kal zel a, a chawl ve thiang lo a ni. Entirna turin mihring taksa hi kan taksain peng hrang hrang a awm a, chang chuan kan muthilh hlan te ang kan peng tam tak hnathawh te chu a tawp a ni. Kan mit te kan maimit chhing a, kan beng ri hriatna kan hre lo va, kan kut hnathawh a tawp a, thiang deuhin kan muthilh lai chuan kan awm a ni. Amaherawhchu chutih lai pawh chuan Chawl ve thiang reng reng lo kan taksa hian a awm a, kan lung hi a phu reng a, thaw kan lak reng a ngaih avangin kan chuap pawhin hna thawk reng a ni. Kan muttui em em lai pawhin chutiang chuan e kan chuap te kan lung te chuan hna a thawk a ni. Nu pum chhunga nausen a lo insiam a, a lung a lo phut a, a lo thawk atang hian a thih ni thlengin Kha hna kha a chuap leh a lungte chuan an thawk reng a, lo chawl sela chu mihringte hi kan thi a lo ni mai dawn a, chuvang chuan chawl ve thiang reng reng lo i kan taksa ah hian a awm a ni. Chuvang chuan hengah hian a kan hunte a liam chak zia Chutianga chawl lova kal zel a nih avang chuan kan hman that hi a tul tak zet. Kan Bible hian kan hun a tawi zia leh hman that a tul zia kawng hrang hrangin a sawi a. Bible-ah Job-a bun sarih chang rukah chuan hun awmzia rawn tehkina chu puan tahtu khawh thei angin ang a ni tiin a sawi a ni. Puan tahtu khawh thei ang chu. A puan tah lai hmu thin tute chuan kan hria ang. Heti hian heti zawngin a inkhawh zawk a, heti zawngin a inkhawh leh a, khatiang reng reng a inkhawh tawn khan puan chu a intah zel a, chutiang chuan mihring nunna chu khatiang khan chak takin hun hian a kalpui tih a sawi a ni. Teni Saimung 40 chang sarih leh chang riatah chuan hlo bet ang lek a vuai hma leh chuai hma a ni tih thu a rawn sawi bawk a ni. Tichuan, mihring dam chhung a rei lo em em a, hlo bet te zingah mawi takin a par a lo duh a, tlai lamah chuan a lo vuai leh ta thin ang deuh hian mihring a nunna pawh hi kan vanglai kan thleng dawn chauh emaw kan ti a, kan chuai lam, kan uai thla lam a lo ni nghal zel. Chuvang chuan hun hi a rei lo a ni. Tin, Psalm 90 changkua chuan thawnthu ang lek a ni tiin a rawn sawi bawk a. Kan dam chhung hi thawnthu kan han sawi a, a thu tak tak pawh ni lo, a thil tak ni lo, khatiang thawnthu ang deuh khan i a tak ram min thlen tir lo, khatiang thil ngaihnawm tak tak si a awm a, chutiang deuh chuan mihring dam chhung hi a rawn tehkhin bawk a ni. Tin, Psalm 39 chang thumah chuan mimal nun rei loh zia chu Lal Davida khan hetiangin a sawi a, Lalpa ka dam chen tur eng chen nge ni tih mi hriat tir la, ka der dep zia hi mi hriat tir ang che. Ka nun nei kut phah bawk lekin i siam a, a ti a. Kut phah bawk chu hei a tawi zia kan hria a, chutiang lek chu a kum chuti zat ka ni tih tein a sawm tel te pawhin han sawi thinin a a zat te e khatiang khan kum sang bi thar kum za bi thar tih te pawhin han sawi thin bawk mah ilangin e heng te hi thil rei a ni lo chatuan hun te nena kan ngaihtuah phei chuan a rei lo em em a ni. Tin, Jakob-a bungli chang sawmpaliah chuan chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai ang hi a ni tiin a sawi bawk a ni. Chuvang chuan mimal nun chhung hi a rei loh em avang hian e kan chatuan hun nena kan kai khin chuan hun rei lo te a ni e ti a Bible-in a sawi mawlh mawlh hi a dik em em a ni. Tichuan, Chatuan ata chatuan thleng pawha Pathian tan chuan a mi siam mihring te chu a hun rei lo te chhungah an nunah thil tum tam tak a neih te tipuitling turin a duh a, chung chu mihringin hria a Lalpa duh dan enge ni tih ngaihtuah chunga hun a hman chuan Pathian ngaia mifing a lo ni thei dawn tih tah hian a chiang a ni. Kan sawi tawh ang khan nimin ral ta ang lek kha nimin chu a la rei lo hle a, chutiang chu mihring nunna te pawh a rawn teh khin a, tin zan ven khat chhung ang lek bawk a ni a ti a. Khang thuthlung hluiah te thuthlung tharunah pawh a ni awm e. Palestina ramah chuan kulh nei khuate chu zanah raltena an rawn beih lohna tur khan vengtu an awm thin a, mi pakhat zan khua a duty tlaivar lo khan zan ven khat hun chhung darkar hnih emaw te te an insem a, chutiang chuan an inchhawk thin a ni. Chutiang zan ven khat chhung ang lek chu mihring dam chhung hun hi a nih dan tah hian a rawn sawi bawk a ni. Chuvang chuan kan sawi a, kan ngaihthlak tawh ang khan hun hi chutiang anga tawi a nih avang chuan Pathianin hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna nia ka tanpui che a ni. Ngai teh u tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh u tun hi chhandamna ni chu a ni tiin a lo sawi a ni. Tin, hun hman that hi khawvel thilah pawhin mi hlawhtlin hlawhtlinna a nei a. Engkimah kan tun hun kan hman that hi tisa thila ah pawh hian kan eizawnna kawngah pawh hian i kan hman mi hlawhtling nihna kawng chu a ni. Buh seng hun te a awm a, lo vah hun te a awm a, buh tuh hun te a awm a, thlai chi tuh hun te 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 a awm a. A tuh huna kan tuh loh chuan, a hun lova kan tiuh chuan a to thei lovang a lo to pawh ni se a puitling zo lovang. Chuvang chuan a tuh huna kan tuh chuan a seng hunah seng tur kan nei dawn a. Chutiang chuan hun bi nei takin engkim hi Pathiain a siam avang khan Chung chu e kan ngaihtuah ngai. Tin, mihring tan hrim hrim hian zan hun hi Pathianin chawlh nana siam a nei a, chhun hun erawh hi chu hnathawh nan. Mu mah ila chhun a mut ai chuan zan a mut hi a hahdam thlak em em a, chuvang chuan zan hi chawlh nana Pathianin a siam a ni. Ka rilrua ka ngaihmawh ve em em chu engemaw tul bikna avanga a chang chuan zan kan tlaivar a tul chang te pawh a awm. Mitthi lumen avang te, natna avang te, hna tul lutuk avang te pawhin tlaivar chang te pawh hi a awm thin. Amaherawh chu nunphung pangngaiah chuan zan hun hi chawlh nan, chhun hun hi hnathawh nana Pathian min pek a ni. Tunlai mi tam tak te hian zanah tul vak lem lovah rei tak tak an meng a, Zingah rei tak tak an mu a, hei hi Pathian remruat dan a ni lo. A bikin kan thalaite an tunlaiah thalaite tih dan tur emaw ti tein hetiang zawng hian kan in tih hmuh a, kan in tlan siak ni tein ka hria a dik lo em em a ni. Chuvang chuan zanah that takin kan muang a, zingah a hun takah kan tho vang a. Kan Bible kan han en phei chuan Bible-ah hian zing takah tih hi a lo tam em em mai a, entir nan Abrahama chu zing takah a tho a, Pathianin ti tura tih a fapa Isaka hlan turin, halral thil hlena hlan turin Moria ram Ram tlang pakhatah kal tura a tih kha ti turin zingah a tho a ni. Chutiangin Joshua te pawh Bible-ah hian zing takah a tho tih hi tum khat chu ka han en lawr ta lo tam em em a ni. Chuvang chuan pawng pawmut rei ringawt hi a dik lova Pathian rilruah pawh hei hi a dik lova ni min zirtir danin chuvang chuan zing taka thawh a A zing a tih tur khatiang a ti a hun kan hman te hi tisa tilah pawh hlawhtlinna kawng a ni. Vawikhat chu ka thianpa Bible ka zir laiin Japanese, Japan ram atanga lo kal khanin e kan seminary ah tlai khat chu dining hall ah thil tih tur social hour kan tia chutah chuan e dar ruk a kim tur tih kha a ni a. Ani chu darukah chiah khan a lo awm tawh a, ka va kal chuan amah chauh kha a lo awm a. Tah chuan ka hnenah chuan India rama ka thil zir hmasak ber chu nghah peih a nih dawn hi a ti a. An sawi awmzia chu a sawi fiah a, Japan ramah chuan a hun takah thil kan ti a, rel te pawh hi a hun takah A a darkar ni lo, a minute mai pawh ni lo, a second ah chhuah tir a, thlen tir hi an tum dan a ni a. I sana kha lo thi palh ta se la, rel chhuah hun leh a thlen hun atang te pawhin i mil dik thei a ni, tiin a sawi a ni. A heng Japan ho te pawh, Japanese te pawh Hnam a hlawhtling tak an nia tisa thilah chuvang chuan hun hman dik chu khang tisa thilah pawh khan a tha hrim hrim a ni, hlawhtlinna kawng a ni. Tin, chatuan atan hei hi a pawimawh em em a, khawvela kan hun neih chhun hi chatuan hun atana kan inbuatsaihna Kawng neih chhun a nih avang khan hei hi a pawimawh a ni. He hun ka man that a tul em em na chhan chu he khawvel hun bi piah lamah chatuana kan awmna tur atana hun tawi te kan inbuatsaihna hun neih chhun a nih si avang khan nichina kan sawi tawh ang khan Pathianin kan tan hun bi te min ruat sak a, kan awmna ri te min kham sak a, Eng atan nge kan tih chuan Pathian kan zawn a, kan hmuh theihna turin a ni. He khawvel kan dam chhunga kan hmuh si loh chuan kan thih hnuah chuan engang pawhin inchhirin kohkir tumin Pathian hmuh nan duh leh mai la a theih dawn tawh loh. Kan chatuan hmun ah kan duh emaw duh lo emaw kan dam chhunga kan inbuatsaih dan a zir khan kan kalna tur chu tah khan a chiang dawn a ni. Tichuan, hmang tangkai a tul em em tak zet a kan hun hi. German pa pakhat chu an ti a, hetiang hian, Vawikhat chu khawmpui lianah thusawina hun minute nga chauh an pe ve a. Chu chu a ngaihlu em em mai a, sawi tur a ngah si. Kha minute nga chhunga a rilrua vei zawng te sawi hman vek turin theihtawpin a inbuatsaih a, tawngkam pawh uluk takin a thlang a. Tichuan, kha minute nga hun thusawi nan khan Darkar 24 chhum lo chat lovin a inbuatsaih a, tichuan a han practice thin a, uluk deuhin a khami hun chhunga a tum zawng zawng sawi hman turin a hun kha a buatsaih a ni. Chuvang chuan khami hun chhung khan a rilrua vei zawng te chu a sawi hman vek a ni an ti. Chuvang chuan keini pawh kan hun neih hi a Vawiinah hian ngun takin i ngaihtuah ang u. Mi fing deuh nia kan hriat te chuan mahni mamawh bak khawvelah hian in leh lo te, a hmun ram te, kan tu leh fa te tan kan nei ṭen ṭun a, a mi fing tih dan chu khawvel thilah chuan a ni. Amaherawhchu chatuan thil atana inbuatsaihna nei si lo khawvelah ringawt mai In hisap zova kan hun te kan hmang a nih chuan a pawi em em ang. Vawiina mi hausa tak tak khawvelah chuan sum leh pai ngah in leh lo pawh mah luah sen loh midang tam tak luah tur khawpa in tam tak neitu te hian khawvel chatuan atana inbuatsaihna an neih si loh chuan an han thi mah ang a, an thih hunah chuan An in leh lo an dam laia an duh em em te kha tu tua maw an duhsak ngai loh mi te hian an la luah dawn a ni. Chumi te ta chu a la ni mai dawn a ni. Chuvang chuan khawvel thilah thahnem kan ngai a, kan tu leh fa thlarau nei Pathian ina a siam te chatuan hun atana buatsaihna nei hman lek lova khawvela kan inhmang zo te hi chu mi a tih tur hi kan lo ni tak zet a ni. Lal Isuan a tehkhin thuah pawh mi a zainah hian i nunna laksak dawn che sin i neih thil te kha tu tu ta tur nge a tih ang mai kha kan la ni dawn a ni. Chuvangin hei mihring chhungkua pawh fanaute Lalpa laka kan rochan an ni a, Psalm 27 a kan hmuh ang khan ril a rah hi a lawmman min pek a ni a ti. Chuvangin kan ro chatuan a kan chhawm theih neih chhun chu kan fanaute hi a ni. Heng te tan hian uluk takin kan hun neih te hi Lalpa a duh zawng enge ni tih ngaihtuah chungin kan enkawl ran chungchangah an thlarau nun an chatuan hun ngaihtuah ran chung khan chu chatuan daih tur an mamawh lakkhawm sak leh tihsak nan he kan dam chhung hi hun hi hmang ila chutiang kan nih chuan mi fing kan ni dawn a ni tih hi he Pathian thu hian min hrilh a ni. Tichuan, mi pakhat hian hun chungchang a sawina hetiang hian a sawi a, hun a tehkhin nan khan mi pakhat a lumet kawlh vek mai hi a awm a, chuan a chalsam kha sei tak khan tlemte kha a zuah a ni. Thil pek hlu tinreng mai kha keng ṭun mai a chak deuh mai hian a lo tlan ta a. Chutah chuan miin an lo chang a, A chalsam ah tak an lo man peh a, chuan a thil rawn ken khang thil hlu tak tak te kha an neih sak thei dawn a. Chuti chuan uluk takin kha mi chak taka lo tlan chu an lo chang ta a ni. Tichuan an lo inrin loh palh chuan kha pa lo tlan kha a chalsam an lo man hman loh chuan A, a hnung lamah manna tur sam a neih tawh si lo avang khan amah kha an chan hlen vang vang ang a, a thil pek rawn ken pawh chu an chan dawn a ni. Chutiang deuh chuan hun ina a rawn ken malsawmna, khami hun chhunga Pathianin tih tur min pek leh awmdan tur min ruat sak hi ngun taka ngaihtuah a, ren tak leh fing taka hmanga kan awm chuan Chu hun ina a ken malsawmna chu kan chang zel dawn a ni tih hi tah hian a chiang em em a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn chu a nia. Mathai bungruk chang 33 a lo ti ang khan Lalpa chuan a ram leh a felna hi zawng hmasa turin min duh a, Enge hmasa tur, enge hnuhnung tur, keinina he khawvel thil ral leh mai tur ringawt mai ngaihtuah a la khawm a, kan ngaihtuahna leh kan tha leh zung zawng zawng kan hman zawh hi a dik lo a ni. Chu ai chuan chatuan daih thil kha ngai pawimawh zawk ila, Lalpan a siam te chu kan ei leh bar tur leh silh leh fen. Kan awmna tur min ngaihtuah sak hi chu a tih tur a ni tih hria min pek hi a tiam em em a ni. Chuvangin hun hlut zia te kan hre ta a, hman fimkhur a tul em em a ni tih kan hria a. Hemi hi kan fimkhur loh chuan e Lalpa ṭih a, amah rawn a hun kan hman loh chuan kan tisual dawn a ni. Thufingte bungkua chang sawmah chuan Lalpa ṭih hi finna bul a ni a ti a. E mifing kan tih te chu tute nge kan tih chuan e Lalpa rawn zel chunga a Lungpui chunga in sa chu ruah te lo surin thli te lo tlehin chu in chu rawn nam sawk sawk mah sela a chim dawn lo va, mi a ve thung erawh chu tiau vut chunga in mawi tak sa mah sela ruah sur leh thlipui lakah a him dawn lo va, a foundation a innghahna kha Tuin a rawn lak chuan a chim sawp vek dawn a ni tih kan Lal Isua ngei pawhin a sawi kha. Chuvang chuan Isua Krista lungpui nghet chu chu kan nun inthuhrukna leh innghah nan amah chu zawma kan Lal leh kan chhandamtua amah chu pawma Lalpa hnenah kan intulut a, Pathian fa kan ni a, A ro chatuan atana a ro luahpuitu kan nih chuan Krista ro zawng zawng te chu kan khawm dawn a. Chuvang chuan chung chu dam chhung ni chhiar thiam an tih te hi an lo ni zawk a ni. Psalm 90 chang 12 pawh khan Mosia meuh a Aigupta lal inchhunga sei lian khatianga finna zawng zawng zir zo a pawh khan Psalm 90 kan hmuh danah chuan khang khawvel finna a zir leh a tawngkam leh a thuah pawh a thil tiah pawh na a mi ropui taka kha khamiah chuan Pathian ngaia mi fing a ni zo lo tih a inhria a. Chuvang chuan Lalpa ngaia mi fing a nih theihna tur chuan Pathian nena a tawngtai a, kan dam chhung ni te hi chhiar dan tur min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial na turin a lo ti a ni. Tin, hei Mizo pa ah chuan a Pu Chawngkhupa kan hria a, han en mai chuan mi a ang maia inchei leh khawsa a nihna lai pawh a awm. Mahse a hla phuah Mizovina kan duh em em chu mihring mihrinna hian a ngaihtuah chhuak zo lova che, ka chhandamtu i thuruk hi a lo ti a. He mihring finna leh hriatna hian Pathian rilru thuruk hi a hre phak zo lo a ni. Lal Isua Krista neitute erawh chu chu Pathian finna leh remhriatna, Krista thuruk chu min hriattir a, min puan chhuah sak a, chutah chuan chumi chu hria chuan dam chhan mumal tak neiin kan tih tur dik tak hriain khawvelah hian kan hunte hmangin Lalpa rawng hi kan bawl thei thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan tun hun kan hman that loh chuan kan hmalam hun tur hi a buai dawn a, kan khawvel hun hi Lalpan inbuatsaih tur a min duh anga kan hmang lo a nih chuan khawvel piah lama kan chatuan hun tur chu a buai nghal tih hi tunah pawh hian a chiang a ni. Chuvangin heng zawng zawngah hian A tawp berah chuan a tira kan sawi tak, tun hi hun lawmawm chu a ni a, tun hi chhandamna ni chu a ni, Pathianin a ti avang hian he kum thar kan lo chuan kaiah hian a tir te atang hian Lalpa ka dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che, i ngaia mi fing ka lo ni a, i duh zawng taka ka hun zawng zawng te hi hman a nih theih nan Lalpa, nangmah ka mamawh chia, ka dam chhung ni chhiar dan tur min zirtir rawh tiin Pathian kutah tlu lut ila, Lalpa duh dan enge ni tih ngaihtuah chungin kum bul atang hian kan hun hi Lalpa nen leng dunin i hmang theuh ang u tih hi vawiina ka han puan chhuah duh chu a ni. Lalpan a thu kan han puan chhuah tak te hi kan za tan malminsawm sak rawh se. Amen.